Miracle Love, Ziaktu, Amy Chhakchhuak, Chapter 28 A kutthlak hi chu a na ve mawle, ka bula rawn din pah a titu vang chuan ka mittui rawn chhuah tum chu ka khap per sak sak a, lawma ka en takah chuan thawk ka la zui vak ringawt. Lo indang ve eih ta che ka ti hap chu a hmui khawih zeuhin a ner nawk a, min chhang lo a a sir lama hawi ta daih chu ka khawngaih leh hnuhnawh. Lo hawi teh ka lo en che tiin ka lam hawi tur chuan ka pawt her a, kan varanda engin a chhun theih tur zawng chuan ka din tir a, mahse mipa te chhe zawk zawk a ni bik lo nen ka hmu tha thei lo lehnghal. Lo kun teh ka hmu thei lo ka tih leh chuan min la nuih ang suk a, zan rei lam a ni a, kan awmna eng vak bawk lo nen chuvanga hmu thei lo chu ka ni deuh bawk. Ka tha, in la pa fahran a tiin kun pawh chu a rawn kun chuang lo a, a hawi sang ang veh vawh a. Kei lah chuan ka lo ngaih theih loh zawng tak a ni bawk nen, ka en chiang duh che lawm le vatin ka ti hlak chu min rawn melh chhuk zawk a, thawk chu a la ve hawlh. Nih leh ti hlukin a rawn kun hniam a, a mit ko leh hmui sir chu a thi ser ser a, tukina a hnek pilh sakna ngai bawk kha a hnek nawn leh sak tih chu ka hmuh chuan ka ner sak. Ina em, lo indang ve deuh la tha tur, si deuh hlak chuan ka ti a, a thip hmel hi ka ti ngawih ngawih. Ka indang a nih chuan ka khawih let ve ni mai dawn sia, ka khawih let chuan min huat phah ka hlau alawm titu chu aa ti zet chuan ka melh tawp. Ka sawi dik lo ami? Ka tawng ve lawk loh vang chuan a ti leh a, ka hrawk ka thian kharh phawt a. Khawih let rawh ka ti hleinem, lo indang ve deuh la ka ti mai alawm ka ti bah deuh nak chu nui sukin a ding ngil leh a, Zorema a khawih let ve erawh ka phal mai lo chu ka inthlahrung ang reng. Engmah tihsual nei miah loin kut a rawn thlak hmasa zawk leh nghal a, A pawi lo, inthiam lo vak duh suh tiin ka sam chu a rawn tuai zeuh a, a kut chu ka lo vai thlak sak vat. A ni ang em kha chuan min ngaihtuah ve lo mah la, tlem teh tal chuan min ngaihtuah ve tih hriat chu a nuam dangdai riau. A hma a kan insual kha chuan ka hliam chu sawi lo, melh pawh min melh ve lo kha a nia titu chu ka en chho vat a, a nui leh rual chuan a khabe chu a dawm leh a, pem chu pem lo mah se a khabe ruh chu a na tel tih a hriat. Khatih lai kha chuan ka hmel mai nia, tunah chuan ka thian tiin ka nui sak a, a la lawm hmel vur vur viau leh nghal, tlangval pui tawh si hi a lawmna hi a ho ve thei ngawt mai. Kan han inhriat chian deuh takah chuan rilru sual pu chi niin ka hre lo. Zorema nen pawh an mizia in ang dawn dawn mai. I, i duh chuan lo lut leh la, i pem kha damdawi te kan hnawih leh anga ka tih chuan lu a thing ve nghut. I pa ten lo tho leh palh ang, mark that ve tawh nen tianga min hmuh hi ka duh miah lo a ti ve nghut. A hmel thutak ve lutuk chu ka nuihpui hak a. Ka pa chu i hlau viau a ni maw? Lawm loh hmel lutuk kha min entu chu nui chungin ka be thung. Ka la rawn leng zel duh dawn sia tih thinrim ka hlau riau. Chuan tiang hian nui reng thin rawh, i nui hmel hmuh hi a hahdam thlak bik a tih leh chuan ka nui tawp hmak. Sual ve reuh sia, ka kal dawn, nang pawh lut rawh. Chuan kha pa nen khan insawi fel vat ru, in insawi fel loh pawn inthen vat ru Min ti laklawh, fiamthu deuha tih chuan ben tumin ka kut ka lek a, a lo awm sawn zui vat. Tawngkam han insum vak lah hi a nei der mai si lo a, a min lo tu tan chuan a ngaihawm ve bawk em a tin ni. Kei pawh hian min rawn nel phet tum lo se chuan ka la mil vak pawn ka ring bik lo. In lamah ka let a, kawngka ka hawn rualin bike tlan chhuak thawm ka hre nghal a, hawi pawh hawi let tawh lem lo chuan inah ka lut zui. Ka pa an room atang a rawn chhuak a, lawm a hawn a, rei leh rei loh te min zawh hnuin mu turin kan room ve ve lam kan pan a, ka room ka lut mut tumin ka intin tuah ngial a. Ka ngaihtuahna ah Zoremsanga a rawn lang zel a, ka muhil leh thei lo. A thusawi ka ngaihtuah let phei chuan ka ti ve ta mah mah a inhriatna ka nei ta hial a, mahse ka chapona thenkhat hian min dang leh thin. Zing ka thawh chuan a lo hma vak tawh lo, zing kara min rawn phone a, min rawn kai tho thin tu a reh hmak vang pawh a ni mahna. Ka phone chu enin ka mi beisei ruk message leh call tak ngial pawh ka hmuh loh vang chuan ka hnual nghal rawih rawih mai e. Inhnuaiah ka chhuk a, ka nu leh pa pawh an lo tho leh daih tawh. Nu leh pa thaw hria leh har vang em em ka neih lai hian tinge maw ka chhun loh em em mai le ka inti hial. Chhung inkhawm hmangin chaw te kan ei a. Ka awm la nuam chiah lo mahse ka nu leh pa ngaihti that loh ka duh loh vangin inkhawm turin ka insiam a. Kan chhungkuain biakin lam panin kan kal a, biakin pawnah U Duati leh Zorema ka nghak deuh ren rawn a, an rawn thlen mai loh vang chuan ka luhsan ta ngawt. Kan tlar a ka chhut hnu rei lo teah U Duati chu a rawn thleng ve a, chu veleh mipa lam chhutna ka melh phei nghal vat. Zorema erawh a chhutna ah ka hmu mai lo. A chhutna pawh chu a la ruak vek a. U Duati hnenah an lo kal ruah leh ruah loh zawh ka tum chu a lo la tawngtai vangin ka zawt lawk thei lo zui. A tawngtai chhung ringawt pawh chu rei ka lo ti tawh. A tawngtai zo a rawn men rual chuan I va tlai ve, tu rualin ngei lo kal ka lo ti nghal vat. U Duati lah chu a lawm loh hmel ngang mai. U Mama rualin mawle, ka inkhawm lo tep a ni a ti zui hlak. Ngati nge Zorema? Ka insum hman lo chuan ka zawt ta nge nge. Zorem sang avang alawm ka tlai vek, ka ngei a nia. Vardawnah rui chungin a rawn haw a, a insual leh nge ni pemte nei nual leh nghal. Zingah ka nu leh pa in an hau rei lutuk a, a ti zui hlak. Inthenawm kan nih bakah kan innel bawk nen a thup peih lem lo aniang. An insual maw? Ka ti sep. Niang chu, a fel ve tan tawh kan tia kan lo lawm em em a. A, ka ngei hi a ni tawp, sawi tawh lo ang, biakin leh zel a thinrimna sawi chu a, tiin a nui leh sak a. Kei pawh chu then ve sak mah ila ka rilru chu a nuam lo kher mai e. Inkhawm chhung zawng pawh chu ka rilru chu ka kawm tluan parh a, Banah U Duati nen kan haw dun a, chawhnu ka inkhawm dawn em tih min zawh chuan OPE a rawn leng dawn a, khawm lo mai ang tiin ka chhang a. Lo kawi la, i thianpa chu rawn hau ve la, ka tia sin mawle, i thu hi chu tum bur bur hian a awih ve leh mai zel a, a tih chuan ka rilruin tunah hi chuan min haw rih lutuk ka lo ti thung. Rilru hahna deuh a nei aniang chu. Chhan loh aiah ka ti ve ringawt, keimah vang a nih erawh ka ring nghet bur thung. Nia, kei pawn ka ring alawm. Terini nen hian an inkawp ta tak tak emaw ni ka ti hial a, a mize inthlak thut kha. Mahniah ka nu bulah Terini dawr atanga chawlh tir turin a ti ringawt pek a. An inti thiam lo, Terini chunga a lawm lo a nih ka ring a, a naupang chhia thlak tak tak a ni. Ka nu pawhin a hau zui hrep alawm, naupang chhia ang maia an ni inti thiam loh vanga Terini han ban vel kha a rem ti si lo a, a tih chuan ka kal lai chu ka ding chawt. Terini ban turin Zoreman a ti maw? ka tih chuan U Duati pawhin ding meuh chuan min en a, nuam lo ti hmel a pu ve deuhin ka hria. Umm, i unaunu ni mahse lo huatpui suh aw. Zorema pawi thianpa ve tho a nia, ani chuan a rilru a lang ang ang hi a ti let ringawt zel a, a puitlin loh zia chu i hriat chian kha. Anni inngaizawng thu buai vel avanga a hna thleng thlenga a han chantir chu kei pawn ka rem ti lo hrim hrim a nia. Terini chu kan ban miah lo ang, lungngai suh tiin min nuih a, kan rilru inperhsan lutuk chu sawifel ngaihna pawh ka hre lo zawk. Terini pawh a khawngaihthlak awm ve a, a fahra reuh bawk nen in hrang te a chang ve a, sum lamah a harsa dawn sa a, a hma a kan dawrah a lo thawhsil tawh vang khan ka nu a lo dil a, ka nu pawn a duh chen chen a thawk thei ang a ti vek tawh a, kan zo luliana rui lungpuam thusawi vang mai mai chuan kan ban teuh lo a tih phei chuan Zoreman thiam lohna a nei lo tih ka hrefiah kuar kuar mai. Nuruati berin a chhawr miau chuan Zorema chuan a ban thei tawp lo ang, chu chu em ni ngaithla tura min tih kha? Zorema chu a awm a mi? U Duati chu ka en a, kan in kan thlen dawn vangin ka ding zui dat. A muhil ang ka ring tunah chuan i thiannu lo leng dawn i ti sia, nakinah tlai lamah tal rei deuh rawn leng thei turin lo phei la, Zorema pawh chu rawn hmu la, rawn hau ve rawh aw tiin min la sawm zui hram. Taka, i u hi enge an? A chhuk atang khan kan la inbe leh miah lo a, Zubia ka inthlahrung ting tang sia a tih chuan a dam that thu chu ka sawi ve mai a, ka u a chhuk hma khan an inthen a ni awm a, an inkawp rei lo viau nan an inmil viau tih erawh ka hre ve a. Ka u in keimah vangin a then a ni tih ka hai lo. Chuvang chuan U Duati lakah pawh hian ka inthiam lo ru viau a, mahse ka u in nangmah vang a ni lo, ka hna ah insawr bing ka duh vang a ni tiin min hrilh ve tlat thung. In ka thleng a, ka inthlak fel a, OP pawh inkhawm ban ve leh a rawn phei a, a u in a rawn dah zuai a, a rawn thleng hma khawp leh nghal. Ka nu leh pa awm chhung chu sitting room ah kan thu ve a, chawhnu inkhawm tura an kal hnuin ka room lamah kan inzui chho ta daih thung. Tinge lawm a khai lo hrilh a? ka tih chuan min nuih tlawn nghal ringawt. Sorry, mahse min rawn zawt ngen ngawl lutuk a. Mahse, Terini hming ka sawi lang miah lo ania, hmeichhe dang a ngaihsak deuh tih chiah ka sawi a rawn ti nghal vat. Ka hauhlauin a insawi thiam nghal tih lah ka chiang. Nimin chu an insual teuh lutuk a, a buaithlak tunlai ka awm dan hi khawvel hi ka ning tlat ka ti ta thlawt chu min khawngaih hmel ve reuh lutuk. Terini chu a la bang ta lo fo ami? a tih zawm a, ka bu nghat. Thil a hre tam tawh bawk a, a ban theih loh chhan te chu ka hrilh ve ta vek a. A tira Zorema a huat ve na pawh a ti reh vek a ni chek ang chu min en vang vang a. Kei chu tian ka ngaihtuah a, i tanna lam hi chu a dik ka ti tho a, mahse chutia Terini ban thu ah Zorema'n tih thei a neih loh chuan huat reng hi tul pawh ka ti tawh lo, Rinhlupui tan lawmna i siam mai mai. A tum chu nang pawn i hriat chian kha. Tunah pawh Zorema nen in inkar ah khi a siam tawh chu a ni ber a, in intih thiam lo reih pauh leh a lawm ting zawk ang. Chuvang chuan Zorema nen tal hi chuan insawi fel ula ka ti. Duh leh an dawrah chuan lo thawk sawmsarih pawh ni se, Zorema chuan nang bak duh a nei lo tih ka chiang ve a nia, chutiang rinhlupui te ang chu a type an ni lo, a ti zui hlak hlak a. Keipawh chuan Zorema chu biak ka tum rilru ve ta deuh. Nang hi chu i khawngaihthlak viau nain a chang chuan ka thik lek lek ve tho che a rawn ti ta daih chu ka ner khum sak. Tun dinhmunah chuan ka nun hi a awhawm loh berin ka hre tawh, ka rilru te hi a kal sualin mahni hma bak ka sial tawh lo ten ka inhre hial mai. Ka mipa duh ve ho hian an duh zawk zel che a a tih chuan ka melh phawk hra. Tunge min duh? Zorema te chu i duh tawh lo a ni lawm ni? ka ti vat. Nang kher a bialnu ni lo ta lang chuan ka duh loh ngawt chhan tur a awm lo. Mahse ka thiannu bialpa ngaihmelh tur khawp a hniam ka ni bik lo a nia. Tunah Lawmsakhia ve lah hi a duh che tih hi ka hai reng reng lo a tih chuan min ṭhawng lutuk a, sawi mai tur pawh ka hre lo. Hei, Lawma hi i duh ami a? ka tih chuan thaw hakin lu chu a bu zui nghat. Eng ngei awmzia i ngei theih em kha? A hma te kha chuan i u te nen pawh an inmil lo a ni lawm ni? ka ti ta duah. Khang te chu hun liam tawh vek alawm, tunah chuan ka u te inah a rawn lang ve zauh zauh zel a, Kan innel tawh tih pawh i hriat vek kha a rawn ti hlar mai. OP hi chu Diki leh Siami ang lo takin a tawng ve mai mai ngai lo a, chuvang aniang ka lo hriat lo. Mahse, i duh ber kher chu a mak ka ti, ka ti leh ringawt. Tinge, that lohna nei ami? Rin ai a lo fel phian a, ani lah hian ka u leh a cousin an inneih vang kha nge ni? Min farnu chei deuh tlat leh nghal a, Ka ning a a tih chuan ka nui a za reuh a, mahse ka nui ngam teuh lo. A dinhmun hi ka hrethiam lutuk tlat. Mahse nang chu Hruaizela nen khan in inhmeh ka ti daih zawk ka lo tih chuan min melh rum nasa mai e. Zorema te thianpa Hruaizela khan a duh ve sia, OP lah hian a duh bawk si lo. Mipa mi ze cool lutuk chu ka ngaina lo, funny deuh hi ka type a ti mauh mai. Dikin a cool deuh a duh a, a star kumhlun Zorina ang hi OP erawh a ni leh ta miah lo chu a nia. Tlaiah kan veng taxi stand thleng ka va thlah a, ka let leh tur leh Zorema bike a rawn tlan nen kan intawk a, mahse min hmuh ang pawn a awm lo, min tlan pel fual ringawt a. An inah luh kawi ka tum a nia, amah ber a chhuak a ka hmuh takah chuan ka lut kawi leh ta lo. Zanah ka nu rualin ka inkhawm leh a, kan haw pawh chuan Zorema chu a lo la haw lo tih hriat tak hian a bike hunna a lo ruak huai a, ka room atang a lo haw hun ka nghak deuh ren rawn a, mahse ka nghak chhuak zo leh chuang lo. Vawiin University kan ṭan ni a ni bawk a, ka nu in min rawn kai tho hma khawp mai. Kei erawhin class kal lo a, damdawi in lama kal ka tum nghet viau thung a. Opi leh Siami chu class kal turin khatia Diki a hman vangin min kalpui turin ka ti thung. Chaw ka nei kham chuan ka insiam zui nghal a, Dikin a u dawrah min lo nghah dawn vangin chu lam chu pan ka tum a, ka thlen rualin damdawi in lamah kan tlang zui nghal. Tih tur tul ang ang te kan ti a, kan rei lo viau emaw kan tia, kan zawh fel meuh chuan a lo chawhnu leh ruih tawh. Damdawi in atang kan chhuah chuan MC ah kan phei a, kan hnung lamah min ko ri ah chuan ka hawi a, ro thaw veng a lek chu niin an thian ho chuan an rawn phei a, Zorema pawh chu a tel ve. An class bang tawh a ni ngei ngei ang. Chuan U Duatin an insual a tih kha a tak tak aniang, a hmai a khem leh neng nung tawh. Nang teh reuh hi ka rin i ang lo riau, class i bang nghal ngawt a, in pa pawh engmah i hrilh lo leh nghal. An rawn thlen rualin Roa chuan a ti lung lung. Zorema ka melh zeuh a, min lo melh reng tawh zawk. Lo kal ru, Zorema te dawrah kan kal dawn, kan dik tawn tei chhai lai di pawh a rawn kal dawn titu chu Roa bawk a ni. Hruaizela'n OP a duh tih kan hriat ang chiah hian Dikin Zorina a duh tih an hre ve leh bawk a. Hmela, min chhai ve ziah suh, Dikila chuan a ti hlak. E khai, Zorina a plural tih hria a, i rilru na ni maw? a la ti duah zui. Zorina'n bialnu nei maw ka ti haw dawn lawm ni Lalngau ka lang u an tih leh takah chuan Zorema biak ka duh vang hrim hrimin ka hnial ta bik lo, Diki erawh a tum lian kher mai. Tunge Zorina bialnu chu? Zorema te hnunga kan kal pahin Diki chu ka zawt a, a thaw nghal hap. Miss Zuali nen khan an lo inkawp reng alawm, college kan kal laia hmeichhia a lo buaipui lo kan tih te kha kawp hnih a lo neih vang lek aniang. A, ka ning a, ka ui bawk si, Zorina ber kher a ti hlak a, kei erawh ka meng phawk hra. Miss te nen kha chuan unau lam zawngin an inchhung khat a ni lawm ni? I hriat sual aniang, bakah mahni aia upa chu a ngaizawng duhin ka ring lo, ka lo ti vat. Zorema pawh zawt la, ka sawi ai hian a sawi fiah thei zawk ang. An inngaihzawn vangin Zorina pi khan Miss Zualtei a mil vak lo an tia, an in atang pawn a chhuak daih tawh alawm. A nau nen in an luan tia alawm. Ka chang dawn lo tih chu hre tho mah ila, la single ve mai mai se a nuam asin le, a ti leh ringawt thin. Kei erawh sawi tur vak ka hre tawh lo, a mak tih bak chu. Dawr kan thlen chuan rin loh lutukin Terini a lo awm ve a, kawngka zawnah chuan ka ding chawt. He nu hi class a kal ve lo ami? Diki chuan a rawn ti sa sa a, keipawh chu chu ka zawhna a ni. Terini pawh chuan min rawn en ve reng a, a hmelah chuan min ngaina vak lo tih ka hre thei. Dawrpui lama an dawrah khan a thawkin ka hre sia, tunah lah hetah lo awm leh daih e, he nu awm vang em ni, he dawrah kher kal an tum tih ka ngaihtuah nghal. In lut dawn lo ami? Ka sir mai a tiriah chuan ka hawi chhuak a, Zorema chu ka sirah lo ding reng chu niin kan awmdan a hrethiam nge ka kutah chuan a rawn vuan hmiah a. Dawrah min luhpuiin thutna awlah chuan min thut tir a, ka bulah chuan a rawn thu zui hmiah bawk. Ka kut chu a hum zui reng a, keipawh chuan laksawn ka tum bik lo. Roa te chuan min chhaih lo leh Diki an chhaih a, Zorina a rawn thleng ta bawk nen an ngeiawm thiam zia chu pui tak a ni. Ka chuapa tui an siak chhuahna a nuam chiah lo bawk nen ka thu khawng at a, Zorima biak ka duh em vangin ka la tuar hram hram a ni ber. Roate tawng dun a laileng chuan Terini chu college kalpui thin tih takah an be ve bawrh bawrh a, vawiin chu class a lo thulh ve tho chu niin kan inmil lo sa nen kan la inhmu fo dawn chu a ang riau a, Diki a hmanhmawh takah chuan haw a rawt a, mahse ka duh angin Zorema ka la be bawk si lo chu ka hreh ngei mai e. Zorem tiin ka bula thu chu ka melh a, min lo en ve chiah bawk. Ih. Zan inah kan inhmu thei angem? Tim deuh tak chuan ka ti. Min en vung vung a, chutah nui sukin lu a bu ta nghut a, ka hahdam huai mai e. Lo awm la ka rualin i haw dawn nia a rawn tih chuan ka duh reng a, mahse thian pakhat chiah ka kalpui a, amah haw tir kha a dik theihin ka hre si lo. Bakah ka awm a nuam lo lutuk bawk nen kan inbe fal thei chuang si lo a, haw chu ka tum ta tho. Kan haw dawn thleng pawn Terini nen kan la inbe miah lo a, kan inmelh hrek hrek chauh a ni. Diki nen kan chhuak a, dam lo e tilo chuan ka zang vawk hian ka hria. Zanah Zorema a rawn kal ang a, kan inkar sawi fel dun ka duh tawh. OP sawi dan takin hetianga kan awm hian Terini kan ti lawm daih zawk. University kan kal chuan Terini pawh a thawh zawm thei kher tawhin ka ring lo a, chuvang chuan tun chiah chu en liam hram tum mai ang tih chu ka rilru put dan a ni tawh. In ka thlen chuan class kal ang maiin chanchin min lo zawt a, ka pa zin dawn a, ka an khum chiam atang khan ka nu leh pa pawn nuam an ti chiah lo nge Terini hming hi ka hriatah an sawi lang khat ta pharh a, ka pa ram han hralhna vel pawh Terini kutah a lut tawh tih ka hria a, ka duh dan ang thlap ni lo mah se ka bula Terini an ngaihtuah thin thu an sawi ngai tawh lo ringawt pawh hian min ti thaw veng tawp. Zanah chuan ka room ah awm lehin kan thian ho group ah thil kan sawi ho a, Siami leh OP chuan vawiin an class kal chu Miss Zuali library a an hmuh thu te chu an sawi a, kan college ah kha chuan ai kal a nih vangin a ai kalna professor kha a kal leh thei tawh a nih hmel. Phone ka en reng lai chuan ka room tukverh chu a rawn ri a, khum atanga thu chhuakin ka va en chu Zorema ka room tukverh zawnah chuan a lo ding reng tawh. Tukverh ka hawn takah chuan a tih thin dan chiah chuan a rawn lawn chho zui nghal a. I rawn haw chiah mi? Ka room a rawn luh rual chuan ka ti nghal, a chhan pawh a thawmhnaw hak a la ngai vek vangin. Umm, thil chu sawi dun ang tiin min rawn kal pel a, ka khum mawng lamah chuan a thu zui hmiah. Ina i la luh loh chuan chaw pawh i la ei lo tihna mi? tiin a lam pan chuan ka phei ve a, kan thian hoin kan ei khawm a, ka ei kham ve leh ka rawn haw nghal tiin tha deuh chuan min chhang a, ka rin loh deuha thinrim leh lungawi lo hmel a pu lo chuan min chhawn tluk zetin ka hahdam letling. Ih, Terini kha nangma thawh tir a ni lo tih ka hria a, a hma takah dingin ka ti sep. Chuan, mit san u ka tiin min en run a, min ti zam zo vek. Chuan, thil hre chiang hmasa lo a, ka thinrim khum che avang khan ka ti palh ka ti leh ringawt. Min ring a, ka thusawi ngaithla hmasa tur i ni a, thu tak zeta tih chuan thawk ka la hap a. Ka hria lawm, mahse in dawrah a thawk tih zep kher a nih kha. Terini bulah nilengin i awm thin tih ka hriat phei kha chuan chan che kha ka hlau em a ni, ka ti chhuak hap. Duh vang renga awm dun kan ni lo. Ka hnuaia hnathawk pakhat ve mai a ni a, a ni thik dawn chuan kan hnathawk nula dangte pawh saw i thik vek an ngai dawn a ni. Nui tel deuha a tih chuan mit ka chhing sawk. Chuti zawng kherin ka sawi lo aw, i zep kher a nih kha ka ti hlak thung. Ka zep pawn ka hre lo, sawi tur pawhin min zawt si lo a, ka tan engmah ni lo a, sawi kher ngaiah pawh ka lo ruat lo. Bakah i rilru ha leh vak ka duh loh vang a nia a ti ve thung. I nu bulah ban turin i ti tih pawh ka lo hria a ka tih leh chuan a thaw hawk phawt a. Ani leh nangmah ah duhthlang turin min ti a nih kha a lo tih chuan ka inthiam lo ang reng viau mai e. Tihpalh aw ka ti zui ta ngawt. Lo kal teh tiin ka lamah a kut a rawn lek a, ka ban ve rualin a lamah min pawt hnai thut a, ka bawh zui rawk rawk leh nghal. I mak ti hlak a thawh ka tum rualin ka kawngah min kuah bet zui hmiah a, a darah ka beng zui hlak. Kha pa khan eng nge rawn tih thin? Thu tak fe a tih chuan ka nuih tlawn ta ringawt. A lo leng ve mai mai tia ka chhanna chu a lawm loh hmel ngang mai. Mahniah pawh inchhuak dun tih ka hria a tih leh rual chuan ka melh nghal haw. Min hmu maw? ka tih rual chuan sawi sual inti zetin ka hmui chu ka hup nghal chawt. A sawi dik a ni maw? ti hlukin lawm lo lutuk chuan min en a. Tu in nge sawi a lo ti ve thung. Chu chu a pawimawh lo, i laka a rilru put dan hre vek chungin i la chhuahpui tho a. Ni lo, inrinni pawh khan rawn hmu lo cheu ilang chuan len chhuah leh intum tak e a ti hluk. Thinrimna tur a awm lo a nia, inhmuh fuh palh vang chauh a nia, ka in entir a, damdawi inah kan inhmu fuh alawm tiin zep bik lo chuan ka sawi a, vawiina ka kal loh chhan pawh damdawi in lamah kan kal vang a nih thu te chu ka hrilh a, ka dam lo tih ka zep vangin a thin chu a rim lek lek. Amah ni lo a, lawma zawkin a hre hmasa tih a hriat phei chuan a lawm lo zual a, kan han inthlemin kan inhrilhfiah hmasa leh phawt a. Mahse kan boruak erawh a hahdam thlak tawh viau thung. Nakin zelah pawh thil min zawt chiang hmasa lo chuan thinrim mai mai tawh suh aw. Terini a ni emaw, hmeichhe dang pawh lo ni rawh se, ka tan chuan Zonunmawii bak hi an awm ngai dawn lo tih hria la, nang lo chu hetah hian tumah an leng lo tih hria la ka duh tiin ka kut chu la kangin a awm zawnah chuan a nghat vang vang a. Ka hmangaih che tih hi hria la, hun rei tak ni lo, kum tam tak he thu ka hrilh theih nan che hian ka nghak tih hre bawk la, tunah harsa takin kan awm dun ve theih chauh a, thil ho te vanga ka kalsan che hi ring ngai suh. Chuan inthen thu kha sawi tawh ngai bawk suang che a ti dam thlup. Lu bu nghat a ka nuih seih rualin ka hmuiah min rawn fawp zui vang vang a, keipawn ka lo hnial lo chiang kher bawk. Innei tawh mai ang, ka inlak hran rual a a tih chuan ka nui ta hak. Kan zirlai hi chhuak fel phawt ila, bakah i u te pahnih pawh an la awm a, ka u pawh tiin ka fiam let a. An ni nei lo vang a lo neih loh ve ringawt kha ka tum hleinem a ti hmawk chu ka nui a ti za ang reng viau. A rawn kal hma bawk a, kan pahnihin ka room ah chuan awmin kan ti ti mai mai a, len pangaia a rawn len chuan ka nu leh pan awm ve nen mitmei ven ka peih lo a ti ve ngei a, Sunday ruia a haw chungchang vel te chu ka sawipui luam a, nangmah vang chauha sim tum ka ni a, nang ber ka la kai thinrim a, mipa dang hmaah i nuiin i hlim hmel i hmuh a, Kan nunah hian sual leh tha a awm i tih thin kha. Nang ka bulai awm chhung chu ka tha ang tih hria la, i awm lo a nih erawh chuan that chhan tur ka nei lo tihna a nih chu. Thu tak zet hian a ti a, ka lo hnial vat thung e. Keimah vanga i nun dan thlak tur chein ka duh lo che. Min siamtu Pathian hi kei leh nang ai pawha thik thu chhia ni si a, amah aia dah pawimawh i neih chuan thinrimin a laksak duh mai ang che, ka lo ti ve thung. Nang hian min kalsan lo la, engkim a tha ni mai tiin ka hmuiah min fawp leh zeuh a, min kuah hlun chungin ka khumah kan mu a, ka thlamuanpui hliah hliah hi a ni mai e. Hriat loh karin hun a lo kal ve zung zung a, class pawh kan la tluang ve zel a, ka dan ngaiin Zorema nen kan kal dun mai zel a, Zorina erawh Law College lamah a zir zawm vangin kan inhmu khat raih a, Roa leh Dinpuia te ho nen erawh kan inhmu hne hlei hlui thung. Terini nen pawh kalna in ang ta chu inhmuh fuh chang kan nei ve thin a, mahse kan inhre lo kal pelh hmak hmak thung. Ka hriat chinah Terini tluka huat leh mil loh ka neih hi ka la hre ngai lo hial. Engtiang fakauhin nge Nuruati bulah a lo insawi ka hre lo. Mahse, insawi khawngaihthlak chu a thiam bawk a, Nuruati pawhin duhsak takin weekend apiangin an dawrah inhlawhna a siamsak thin tih pawh ka hria. Zorema berin eng atan mah ka ti lo a ti miau a, ka bialpa ni a, ani ka rin loin tunge ka rin chuan ang tiin ka en liam ve hram thin. Bar thla kan chuang kai a, exam te kan zawh fel meuh chuan Christmas kan thleng ve dawn ta reng mai. Ka nu leh pa in ka u hnathawhna hmuhpui ve pahin Christmas Bangalore lamah hman an rel a, ka u pawhin min rawn phut ve deuh bawk nen class kan chawlh remchan lai tiin chhuk kan tum a, kei tak phei chuan ka hreh ru viau a, helamah ka thiante leh Zorema bulah Hman ka chak ru tak zet, mahse ka pa in i u in hna chawl mai thei si lo a, keini a tlawng awl zawkin kan pan hi a tha zawk e a ti mauh mai sia, dikna chin a awm bawk nen ka hnial ngam ta lo kha a nia. Zorema ka hrilh tirh chuan a lawm lo khawp mai a, kan inzui atanga Christmas kan hman dun hmasak ber tur a nia, ka zin san daih tur chu tiin a chang leh i nu leh pa chiah kal tir mai la min ti thul. Chaw lah ka pa rem tih loh dan tur chu ka chiang reng mai si. A tawpah chuan rei cham tur kan ni lo bawk a, kum thar vela haw leh nghal tur kan ni bawk a tiin a pawm ve ta deuh a. Ka u bula kan chhuk ni pawh chuan Lengpui thleng kan chhungkuahin an motor in min thlah a. Ka nu leh pa in kan inzui tih an hre tawh bawk nen Zorema pawhin a nel thiam ve fu a, Zorema chhungte ah erawh chuan U Duati chiah in min hriatpui rih a, chu pawh ka hrilh ni loin amah in min man chhuak a ni ber. Ka u pawh kan chhuk chu a lo lawm khawp a, mahni chauh a hman chu a khawhar thlak a ti ve pawh ni mahna. Chutih rualin a hna ah chawlh a la thei lo a, Christmas ni hma chiah pawhin hna ah an la kal em em a kan tihpui ve viau mai. Zorema nen pawh kan inbe awl lo a, ani pawh a dan ngaiin chawlh lai hi chuan an dawr lamah a buai ve chawt thin. Urlawk zanah min rawn biak chuan an thian ho a an hman tur thu te sawiin a rawn in report ve thlap a, keipawh ka thiannu Jenny kha helama awm vangin haw chhoh a lo tum bik lo nen kan bulah a rawn tel dawn thu te ka lo hrilh ve a, Puipuia pawh he lamah a awm tih kan hre chhuak a, ka nu insawm ve la, a hman leh lo kal ve se la a tih vangin ka va bia a, min lo hnial lo viau leh nghal. Kan inbiak zawhin ka nu nen zan rei a eitur te kan siam a, Jenny pawh a rawn thleng zui ve nghal. Ka u in a thiante ti ila a thawhpui Mizo ve tho mipa pahnih chu a sawm ve a, kan eitur siam pahin Siamsiami te kan video call a, An ni pawn hman nasat an tum hmel ngang mai e. Puipuia pawh a rawn thleng chawp chilh ve nghal a, Aizawla a rawn haw lawk khan kan inah rawn leng lut hnem ve thin bawk nen ka nu leh pa bulah pawh a mikhual bik lo. Khawngaih lo kal daih a, i phone kha a ri ngun lutuk tawh. Bathroom atanga ka chhuah rualin Jenny chuan min lo ti vat. Bathroom ah ka luh thuin ka chhang a, ka phone chu ka hmet eng. Dikin min lo biak a tum chu niin call back nghal zatin midang ho leh ka u thiante erawh an inkawm tui hlawm phian mai. Hey, tunah hian khawnge ka awm i hria em? Phone a lak rual chuan a rawn ti ringawt a, ka nui a ti za ngei mai. Mi rawn insawi theih khum vel dawn a ni maw? Ka lo ti vat. Aw pi leh Siamsiami te pawn an hman nawm dan zia min rawn hrilh nghek tawh kha a nia. Chutiang lam a ni lo, ka cousin te ho nen karaoke na kan kal a keini chu. Chuan, chuan, Zorema te pawh ka hmu ve asin a rawn tih chuan engah vak ka lo ngaihsak lo. An chhuak dawn tih kha min rawn hrilh thlap tawh miau a. Ka hria lawm, min rawn hrilh tawh lawm ka lo ti let vat. A ni maw, mahse an bulah Terini pawh ka hmu ve a, chu pawh chu i hre lawk tho em? a tih leh chuan ka chhang ta mai lo. Engpawh ni se, i hriat chuan a that chu ka hmu thut sia ka rawn hre chhuak nghal che a, ka rawn hrilh mai mai che nih kha. Ka dah aw, a bengchheng si tiin a off zui a, ka phone chu la thla in Zorema number chu ka hmet chhuak a, Ka call nghal zat, rei fe a inring hnu pawh chuan a la thei lo zel a, a tawpah ka beidawn hnu lamah chuan a rawn chhang ve hram. Tunah khaw ngei awm a rawn tawng hma chuan ka lo ti nghal tawp. Zonun keimah zawk rawn titu chu Roa ni tih ka hre thei. Khawnge Zorema a awm hnaih chuan ka lo be lawk, thawk la hap chuan ka ti leh hnuhnawh. Englo ania, Zorema'n accident a tawk palh a. Zawi deuh taka a thu rawn sawi vang chuan min chhawng ngei mai. Ek, accident maw? Khawiah bike racing in ti leh em ni? A na viau em? Ka ti let vat a. Ka nu leh Jenny pawh chuan ka thusawi vang chuan min en haw mai. Ni chiah lo deuh, mi kut zawk a nia a tuar a rawn tih leh chuan a ni leh ni lo angin Roa pawh a tawng chu a zawi viau leh nghal. Enge awmzia? Inleng chhuak ho vek a ni lawm ni? A na viau em? Nga ti bik nge? Ka ti let vat. Terini nen an leng chhuak em? tih thinrim taka zawh ka tum a nia, ka rin loh lam daih ka hria chuan min chhawng tak zet. Kan chhuak ho ngei a, mahse kan kal hran lawk chhungin mawle, chemin an vit a, tunah damdawi inah kan awm mek. A thu rawn sawi vang chuan ka bul chair chu pawt chhuakin ka thu thla nghal rawk.